Genevieve bungkuana atangin chutiang chuan Genevieve tenu fa chu puk chunga chuan an khosatarota sajuknen chuan an cheng ho hi ani tabera thlasik chung chuan vur chille nim hring le lungkhokrok kara kham hnim to vai turin sajuk chu awak chuak thina thlasik wanglai po chuan a hnute tui chu akang chuang ei lova khochiat lai le fur thlipuit le lai hi chuan a fa nen sajuk nen puk chunga chuan an tomlum maya Genevieve chuan lunglen na chang po hi a hrimang thin lova ma se khuwa a han moi deuh chang hi chuan anu le apa te a pasal le a thian tha te chu angai thar le thut thin a lungleng chuan o then rual kima lungrual za a han kho sakho dial hi anom theite lul nen enga tinge mihring hi in hmir ngau renga om kan thlan jok thin hi chu o mani mihring puite hmel hmulova hun rei om han om zia hi ka hriat phak lo wang emni ma se lalpa chung ka suang to na te chu ka vuile vai thila lo ngai suang che o ka mihring na konga ka kho har wang mai ani a ka bulanangi om renga wang hian ti salama ka kho har na chu ka tuar thiam sham na nge mihring chiar sen lo bula ka omlai kha chuan khovel boina hian min nang vela nangma theng hil pha nan che ka mang thin hetiaril rofim takne na nang chau ka kom thei hun lai che hi katan thil hluber ani ti min riat chwa tir fawang che heti hian nang le ka fa hi ka kom reng mai don che unia ati thina nipui lo thok nuwa chuan kamram ilo ei tur te alo tam dewa sajuk nu te tuit nen annu fa chuan hniang hnarin an khosa theia tong traya oka achwa ba ka tong ve thei ang hrimin no te le zukpui chu a besom deuh renga afa dol rei chu a ming longin a ko phal manglova mama mamte mamboi fashra te raira te ti te hian a ko vel thina zukpui biak som nan chuan pui ti hi a mang deuh ber thin ani ni khat chu ati tur dang hrelo hi puka chuan a thungoi renga hetiang hian thil angai to ta a thom na thui tur le a thui na man ro han om se ka wa han ti em mama hi ain me to kornal deuh ka thui sak tur mitam tak chuan na tho hi an hre thina engma thoklova tlong ol reng han hre om zia hi an la hrelo ani ang le khabu chiar tur tal hi han om se ti te in naw pom chunge mo naw nen lowe mo a aram wa vel lai te chuan thil siam engkim mai te chuan chanchin tha an hril ni te hian a hre thina ni eng moi tak mai te han mu hian o ka pathian ifapa ina wana kapa chuan mi tha le mi swal te chunga ani a sat tir thin alo ti kha alo wa han dikem thaibik le thlautlak bik tu ma inei ngai lo nangma ang bukin ka thian le ka mel ma te chu ang khat ve ka mangai ka tum ve na nge ati thina ni puisen sa hnuaya aram wa khong chhol hal tak mai na puk panga zo tui thiang a han in te hian o kapa i zo tui thiang dam te aluang te hi alo wa han tui ngai tak em hei ma leilung thil alani a kalal isu i tui khura chatuan nun na tui luang chu engti fakavin tuyang mo ti te in angai tu athina thil siam engkim mai chuan pathian thumoi lutuk tak mai chu anshil theizel ni te hian a thina ni bung som na annu fa in ngo a chuan kum khat chung chu anwak vai ta a thingzung pil se som le kamram le zukpui hnuti tui ringot jing ani na chungin dol right chu no pang du om tak maya alo thang theita a kalte azir tan ta a anu ina anu in hnute apele angche reilo te anu akal chuak le ri don anu aro kal le thuayang anu tiro ti te abyak som reng awang chuan ni khat chu dol right chuan fiawak lo hian anu aron ti ve theita a Genevieve chu alom ta em maya chutiang chuan zoi in thil ming te chu anin hrilbel cha zela ram hnuaya te chuan anin hruai kuala pangpar chi hrang le an rong ming theuh le savachi hrang ming te chu anin hril zel boka anu chuan ati ti pui reng thin dol rei chuan tong chu aman chak khop mai fawang lain savatlan chi thilra fang char te chu an khol nu fa a thasik vur kara savatlan tur engma a om lo lai te hian puk pona chuan sava chu an hrai thina mi tina don lo ti hria in sava te po chu an ngam khoplom maya
an kokia teron fu in an kuta thil ra fang char te thil fang char te chu an ron in chu luai thin ani aril ru in ala hre phalovang ti hlavin Genevieve chuan dol rei chu pathian chanchin te hi a hril zen du lova ni khat chu Genevieve I tong trai lai hian dol rei chuan kanu keile pui hi I besi lova achang hian tu emobia in I tong mol thin si a enge ni I biak thin ti in azota Genevieve chuan pathian om thu le khovel zong siam tu le en kul tu ani thu dol rei a hria thiam phak tok tu tong kam chuan a hrilta a dol rei chuan kanu chu heng pangpar zong le sawa le thing le ruwa le ni le tha le arsi te khi isiam vekemo kalut thina chutiangin arsi zinga khian kanu le puyi le ke hian pa kan lo nei ani mo wana ka pa chu thing le ra le khitiang lung puisang tak chunga te khian alon theiti na ani mo sawa te hi asiam ani chuan sawa te ang hian athok theiti na ani mo vur te po hi asiam vek ani mo atita a Genevieve chuan chiang le zualin pathian chanchin chu a hrilta a chuta tang chuan tong trai dan le pathian hne na lom thu sui dan te chu a zirtir ta a dol rei chuan ani le kanu pangpar par lo te hi pathianin akeu parin zana hian rong moi chitin reng te hi alo hnoi ve thinem ni a ti in azot ta a nui chung hian anu chuan chutiangin pathian chuan amal te in thil atingai hleinem pathian chu thil engkim ti thei ani awangin engkim mai hi thok le khata ativek theiasin nima sela henga thil siam zong a hian thil ti theina tlem thawa pe a an mani in an ku momin an lo par chuak thei maya thli te po hi atul huna chuan pathian thil ti theina pekin an lo te ve mai thina ni ti in achanga ni khat po pangpar pom bor theuh chunga ram hnuaia dol rei atong trai lai hi anu chuan avamu a dol rei chuan anu ti dan anga van lam mel chung chuan olalpa kanu le pui isiam hi kalome katana heng pangpar moi tak isiam hi kalome thei hmura tui tak isiam po hi kalome nilum min pe hi kalome thim hnuwa enge mochanga thla eng min pe hi kalome alo ti ve mol maya Genevieve chuan mit tui ta chung nui rura ra chung si hian avapo phallok lova a thin lungin hetiang hian atong trai ve ta thunga olalpa kan wa ina a kan bai vai zia po hrilova hetianga inhe na lom thu suina chang hria a ka fapa ilo kai hruai hi inhe na lom thu ka suinon le e ti in dol rei chu anu chuan himhna le pangpara po a hlo om chi le chi lo a hril zela theira ei lo tur chi te a hrila kang thai hlo om zia a hril nu chuan a han in khoi kan tir te a hril non le ngai to lovin dol rei chuan a hlo om zia chu a hrebel ngal maya Genevieve chuan pathian chuan thil sual ti mai ila nu le pa thu oi lo te hi a ho em a heng thil hlo om te ai ma hian sual chu a hlo om zo kani kang thai mi kan te hi chu hun rei lo te chung ani a suala wange ro chuan hun top theilo in kan kang don ani ti te in a hrilfi a pangpar te po amoi na zong a thavek kher lo ang bok hian thil kan ti du le kan ti chak na zong po a that bik lo dan te chu a hrila bungsom pakhat na thlasik lo hnai hi chuan thlasik chunga che theilo chi thei engemole thing semim te hi annu fa awain puk chunga chuan an che khol thina pui thlasik chung eyatan khamkar nimhna tui nai te hi an foma an phorova puk chunga chuan an che khom thin ma se Genevieve mang anna ber chu silfen nei lo chu ani a kor nei chhun chu amoi sombal zo to a atir chuan a tretlaia piang chu ram hrui sin nen hian pasha ngul zemin thui le mai thina ma se alo moi tak china chuan eng tima a cheibol hi asot thei to lo dol rei cha ero chu kum khat mi ani lain chinghne beram ruang ei bang vun hi ali saka kor ang reng hian a thui pum saka votilu tuklova atal theina tur beram vun kor chu ani ani Genevieve mang ang chuan ka kor hanbel na tur pon sethem enge motal hi chu ka van du takem ati vong thina ni khat chu dol rei chuan kanu pui multlak dan le atil chan mi hril to a ni pui kholum tor theinan pathianin a hmula ti til thina thlasika a in tuam lumna tur hmul cha jok a to tir le mai thin ni ini soya
chu wangin pathian chuan pui a hmangai tluk bokin a hmangai ve tho si che a thlasika ikor hak tur chu a pe mai don lo che em ni ati a Genevieve chuan mitui ta zoi zoi hian a fa chu aku a mama iti dik ngot mai inu hinang ma ai po in kalo a zo kani hi pathian chuan khowo huna ka hak tur chu min ron pe em ang min ron pe lo ma se alaka ka thin ur tur ani lo pathian in kan ta na thil thalo ati du ngai lo awangin khowo la ya ka hak lum tur kur min pe lo ma se pathian chu ichhia iswal ka ti tur ani lo ti in achanga a in thiam lo ril ru hle a ni khat chu tui thol anga asiam mai henga hian pui nu te tui chu apaya thingtang khau tak khi tianga akenga pu ka tanga hlo tak pu ka tanga hla tak local son lo tura dol rei acha nu chuan Genevieve chu lam hla deuh hleka thingsemim ilo vai turin aram chuak ta a tlanga chuan alon chho zela a chi pahan chu a han chua tre pa chuan a ha chola zukpui nu te tlem chu a han ina chuti lai chuan ching hnemal tla hrul tak mai hian tlang panga chuan beram hi aron hnuk chho shot shot maya Genevieve a han mu chuan a sarwang hnu lai chu laklo a in ti dewani ang chu Genevieve i han se mai tum lo chuan a sarwang chu tlan chat pui atum ta zoka chu vele Genevieve thlabar ham hai chu alo in thing har le a atiang ken chuan ching hnelua chuan a vut ngek ngek maya ching hnia chuan a sarwang put chu a thla a oi panga chuan alum thata a thile adam po ngai sak zui ta lo chuan Genevieve chuan beram chu a boi pui ta zoka aka a keu saka zuk pui hnute tui chu tlem a han chung lu ta ma se beram chu a thi fel man to alo ni beram ruang chu leina tak hian a han boi soma aril ru te te chuan nungdama i omlai ron hmu man che ila chu kan puk lama ka hruai ho ang chi a maman alom don te lul chenen mama pa te beram rual zinga mi te hi lo ni hlau lo mo lo ni in nungdamin in huta ila tong ve theite ni la thil zo tur che kanga te lul nen mama pa chu ral ramata alo hole to im a Genevieve i hi min la hre rengem kalaka ala thin rim rengem ka thiam thu hi a hre chuak to angem mi hau sakho sakin ala tal fovem keini nu fala chu thingzung le hnim hna nem le kamra ringin kan nung trok trok chau ani mai si a i pangti la lumdana hian i tlatna chu a hlavak lo ti a hriate heta tang hian khwa zong a hlavak to lo ti chu a hriat mai ti in angai tu vela a fapa nen mihring chen na khwa va po a anu le apa terama hole dai chu achak thar ta thut maya ma se a han in ngai tu chianga hetiang hian ril ro asiam le te zoka nilo ani theilo mi tha tum tu te hna khan mihring hmel hmule ngai to lo turin chicham me bin thu atiam to si a thi mai ka hlawa wanga chutiang thutiam lo theilo din huna ding anga in ngain thiam in chantir chopna chhuan lam zong ka nei theina me mai nima sela thutiam chu thutiam angina kal turani chu lova hengo hi chu asanta angila ka thutiam khum ate pahnih khan an nun an hlo pha thei mai bokani kanun na min chu asak tu te nun na chu ka hum let ve ngei tur ani tuna ka chanvo hi pathian rem ruat ani a pathian chuan katana thatur ni a hriat chuan he hmun kho har ta hi min hruai chuak le mayang mihring te chen na rama keima thuwa ka kir le chu thil thiang ani to lo mani chhia le thahriat na bo chiat lui ai chuan hetia mol phowa vai hi ka thlang jok turani ti in mual let liam korte pakhata lungsiam hi avala a chu chuan a thiam ang to kin beram vun chu alipa a pho hila puk lama chuan a ho pui ta a dol rights chuan makalo ti khop maya kanu khoyami nge engtia ilai chhuwa nge thingkung ami ilo zo alo tia anu chuan pathianina ka thlasik korata na min pe kani hi pathian hne na lom thu kan soyanga yang ti ina changa puk chung thim thama a thut fel nu chuan Genevieve chuan a beram vun mu dan chan chin chu a fapat ne na chuan a hrilta ani Genevieve ina re thei thlak ati ber chu zan thima khon war an nei lo awanga zan rei du em thin chu ani pakhata chuta hun ol man thatna tura lakai tur le khabuchiar tur a omlo te chu ani le bokani bungsom pahni na ram hnuaya Genevieve te nu fawa vaina chu kumsari lai alo ni ta thlasi khun hi hriom an ti ber thina
thlasik zual kum te chuan puk chhunga chuan an nu fa in an tum lum zo lo a chha hi ani thina chu mi kum phei chuan kum dang zong a in thlasik chu a zual kaya Genevieve khowot twar zo lo chu adam lo le tanga la ani telin aroi tel maya dol reich amang ang chuan kanu chu I hmel avamak ta vemole ite ta tol mai te a han ti le ringot thina Genevieve chuan mama kadam lo ani hi mana idam lo kha ila sia em kholum lai po a vo ti em kha pona wa chho ichak em lai po a ikal chho pe lova imut jeng thin kha khatiang khan ka om ve ta ani hi mama ke hi chu ka thidon ma se lo thlaphang hlek suang che ti in a changa dolrei chuan kanu thi iti chu engti nange thlaphang iti chu engti nange ti in azota anu chuan thi chu thole to lo tura mo hil hi ani thi hi chuan khwa engma an mu thei to lova ri engma hi an se thei to heklo mana po safathi charkha ila ria engma a ei thei to lova a thlok thei to heklo ni engemaw zat nu alo rim chia a atoi ralin leya achang le a chutiang chuan mihring po hi hun alo reya chuan kan thivek thin ani ti in achanga dolrei chuan kanu chutianga I thi chu ka du lo kanu thilo sham mai ro alo ti a tap chuak ta a Genevieve chuan a khu a mama thlaphang su ka ti to kha thlaphang su ti chu lau su ka ti na ani chu thi chu pathian rem ruat ani nga ye ti in atong thamwana dolrei chuan kanu thi na siam tu pathian chu a thalo ani ang pathian ni ila chu savano te thi po ka phal lowanga I thi lek phei chu ka phal lo le zualang ati a Genevieve chuan mamte chutiang mai ani hleinem pathian po in athil nung siam engkim mai hi akhongai vekasin hetiang hian thil te khin te ang ka kor hlui kha a cheto lutuka ka ha thei to lova pathian in beram vun min pe a ka kor hlui kha ka paya a aya lum zok le thazok ka hatamai ani ka chutiang bukin pathian chuan leya kan tak satroi che thei mai hi trula ti huna chuan min hli saka khi ta ahnen van rama kormoi em mai le moi che thei to lovin ka tharau la nung rang chu alo thuam thin ani thasik a in ni puilai anuam dai zo kan ti a vanram hannom zia le moi zia mai chu khovela thil moi bernen po te khin phak rual ani lo miswal pakhat ma anom lova lim em in an khosa za reng to a khovot po an hre to lova tu ma an thile to ngai heklo khovela minung chang tha te tharau chu pathian chuan churama chuan a hruai chho thin ani ti in a changa dolrei chuan chuti kanu keipo in van ramakal chu ka du ve thi ve a taksakor thar ha ka chutiang ram nuam tak maya nangma le pathian bula om ve reng chu ka du khop mai alo ti a Genevieve chuan mama chutiang ani thei ngai lo pathian in hunati lova chuan mani kan in ti hlum thiang hleinem pathian in tha ati ngai lo nang hi chu no pang mai ilani a pathian in khovela thil tha tam tak ti turin ala du che a trula ti huna chuan ala ve mayang che thu ka cha tur che hi lo ngai thazok te ka thi hnuwa chuan min bema la ka tong thei to lovanga ka thin hi han khoi ma la ka lung phu po a om to lovanga ka taksa hi avot vek to anga ma se ka kianga om reng la isavachi char ang khan ni engmo za dal hnuwa ka taksa hi arim chetran to anga phung samim I mu thin ang mai khan karima cheto don ani chuta zongin ka thingei ti I hre chiang to anga puk pon lung pui bula lei dur son ka taksa hi lang hlek lovin iron bur don nia chuta katiang khau ber hi ikenganga mana pathian ina beram vun min lo pek na tlang lam pan khia ni kalanga ni chhuana lam hlir hoin kal zella ni thum vel I kal hnuwa mihring sang tam tak omna ramzol moi tak I thleng don nia tin acha dolrei chuan mihring sang tam tak mo nangma le ke chau hi emo mihring iti thin kalo ti asin enga tinge mana khan min hril lova mihring sang tam tak omna chu ke in kan kal tlang thei mai tur alo ti a anu chuan mama ka soi hre wangin ka hril lok lo che ani chung mihring sang tam tak zinga mi te chuan no bova hetia kan nu fa a ram sakul se hlum mai tur min om tir ni mi ti hlum an tumatina lom ti ina changa dolrei chuan chutiang chu animo misual ilo ti thin hi
chuti ani zongin mihring sang tam tak zinga chu ka du hau lo mai nangma ang vek hi emo an ni don ka ti atin ani chutiang mihring sang tam tak chu an thi ve thei thovem ati a anu chuan thi ve thei thove la thi vek tura pathian siam kan ni alom nima sela thi vek tur an ni hi an hredu lova ei tur tui tak tak nen an khosa a thi vek tur an ni an hriat phal lo thu chu kong khat ni se anma ni siam tu pathian om ti po hi an hredu mang hleinem ti in a changa dolrei chuan chutiang miswal zinga chuan ko om du hleinem alo tia anu chuan ma se mamte ikal nge ya trulang tu ma in an lo ti boy lo wang che kala soi ngai lo thil pakhat ka hril don che a wana pa inei ang bokin leya hian pa inei ve a nu mi nei ang bok hian pa ineya chu ipa chu I hmu chuan alo hmangai em ang che ati a dolrei chu hlimin a khek ta thut maya chu leya pa ka nei ve mo wana ka pa chu ka hmu thei lova ma se leya ka pa chu nang ma ang bok hian ka hmu thein ka be theiang mo atia anu chuan theye keima min khoi theiang bok hian ti in a changa dolrei chuan ani le inga tinge leya ka pa chuan miron hmu ngai lova misual iti ang bok chuan a sual ve em ni atia anu chuan sual vela love mi indo tan hrila wangin inu hi misual emo atia heta kan om hi a reng reng lo misual indo tan hril wang chawa inu hi misual anga min ngai tu ani atia dolrei chuan kanu dot ti chu engi ti nange ti na zota anu chuan dot chu thil dik lo le ni lo soi hi ani ngai tuna pui lo ho hlek lo po kanu pui alo ho han ti la dot ti soi ani ngai he ka zung bun tle moi tak hi mu fo thina hi ipa min pe kani hi ka thi hnuwa chuan he zung bun hi la la ti bo hlek su la ipa hne na nge va pe ang che ti chuan ipa chuan tu nge ini a hre chuak mai ang che tin nangma ina nu le pa ine ang bok hian inu po hian nu le pa ka nei ve a chung chu ipi le pu te an ni a an hmu huna chu chuan ke in ka duat ai ma che hian an lo hmangain an lo duat ang che ati a Genevieve fidam lo chu ani telin azwal tiala dolrei chamang ang chu anu bula chuan a tap tarota kanu ishe omti ai hi thi thei zok ti thei zok ila ka wa han ti tak te a han ti le ringot thina anu chuan mamte bangkila ka cross tar so mi walak te ati a cross ron pek pa chuan kanu he thing ko kal hi engti nange ati a Genevieve chuan mi swal ku ta pathian fapa lali suwa torna chanchin zong song chu a hrita a chuta dolrei cha chuan chutiang khopa damlo le mere theite khonga ya ti dam tu le mi thi te hial kai tho tu si chutianga anti hlum du mai chu mi hring hi an lo van sual ngai om pe mule wana ka pa chuan ati hlum ve du lovamo alo ti a anu chuan ti hlum ve du love a fa pa phei chuan a thi donin ama ti hlum tu tengai dam turin wana apa hne na atong trai sakani ma se a thi atanga ni thumni a thole a wana arsipi alama apa hne na ro pui takina lonta ani ati a thodanga a soizom pe talova dolrei chuan pui hnute chu avalawata Genevieve chuan tle malema amu hil le ta a reife amot nuwa akut chu azoi hnuka a om chunga a cross pom chu a thla a cross lak vele Genevieve chu alo har chuak le zoka a fa panhe na chuan mama mamte kadol reis langwal ilakal hlalo mo heti hian kabula lo om reng mayang che o tin mihring dang zinga i om huna chuan lal fapa ini boka mi chuan lal fapa angin an cheibo lang chenga idu zong engkim anti sakang chenga nima sela chung huna chuan mire theitele inu re thei tak mai hi thei hil hlek sula hetiaram hnuaya kan nu fa chawa ko har taka kan wa vai hun lai the shi suak fo thinang che ka thu cha ro pui ber che chu wana ipale afapa isu krista thei hil hlek lo le idam chunga athupek anga khosak reng ani kha mamte min ngai to lu tuk du su ka ti to kha imu thil lo na are ta boka imu ta chua hun huna kabula hian mi ngeng lum in lo mu ve mai thinang che imu thil hla na thi chu kalo katum lo sham na nge ati a dolrei chu amu thil san le ta a